tui sikram thla ai kumsang hajakwa somthum pariat ziak tu LZ mizo he thil thanna hi kumsom riat lai kalta kha nia tun thleng hian tui sik thla ai ti hi soila ni renga ziak mewa chin chia hi ala om lova kei he thu han ziak tu hi he thil thlen lai hian kumruk mi ka nia ram riak tham kalani lawa pi ta zui chuan lawa ka kal ve thei chawani he thil thlen dan hi dam rei a hra chiang phak ngei te soidan ani e tachi bram chung ngei nar nein tui sik lui te dam doi sanga chak ai le cheng kolte an man na thina chuan tui sik ram chu a kual khunga lui kam ram rem lai taka chuan si a oma chu si chu a bul nei tu te chuan an wat chuak ngai lova a chak dewa tangin an wat thin kumsang hajakwa somthum pariat khan lawa an neya wa lai le hlo thaw lai te chuan engma hriat ani lova bu seng alo hun chuan pol buk sa in lui kam ram lai chuan an riak khom hloma ria khom hi chu ti dan phung pa ngai reng ania bu lu chu lai hi chuan lam hnai deuh pawh ni se an riak thin reng ani zan kha chu thimhlim hian vokte nguk riang hian si bul vela hian an nguk sep sep hi an hria a zan alo rei deuh hnu chuan si nei tu te lo lulama chuan nutling rol zet mai hian thlaphang em hian a ai ta vak vak maya tlangwal ram riak ho chuan lo thlaphang su kan ron chan don che ti in mei cher chin an tlan chawa a hmun an han thlen chuan engma thawm an hre talawa an hawng thale a pol buk an thlen le hnu chuan angai ang chia khan ai le ta an tlan chho le a hmun an han thlen chuan a re le dai si a an hril hai hle a an let thale a reivak lo hnuah chuan le patling rol zet mai hian a auta ruai maya mi pakhatin tukuli silai kol chuan zen tam tok thunin a han kap te dur maya ari chuan luidung chu a khawk rum maya thla ai auri po are zui ta ngal ani a hma po thi ngama lo dam lo sa reng si bul lo nei tu nupui chu athita a mi te chuan chu mi thla ani in an ring deuh veka fi ana om thei tak tak lem lo kha ania ram huai lo wat le mau sat kumsang hajakwa somsare pathum mei thla khan builum khua serlui kama kan leilet thlama kapa nen katupa nen kan riaka tlaya chuan kapa in bualin ai fiaraman chu aroa arota chomhea kan hmanga atui phian mai ramachak ai ro chu ram huai in thlama soi du an ti po kan soi nge a ma se kapa in engma soilo zan kan muwa zanlaya chuan lo wat thomin min ti harta a leilet kam kan riana ral thing le mau hmuna chuan lom rual lo wat thawm na tak kan hreta a mau tu au rituar turte thinglian ki tlutur au rituar turte atlu ri rum thawm ang te chu kan hria a tho phan reng om lovin kan har chianga kan tupa po ka kai thowa zep lawa chuan kan hlau dewani kapa chu engri nge ti ka zota toy te in ka hrelo ati rengota jing khua lo war chuan thawmri po chu are ve tamai ani jinga chuan kapa in ka wafi ange ti in tual cher silai kengin avakala engsul hnu ma hmu tur a hrelo hetiang hi ani ang kan pi le puten ram huai lo wat an lo ti thin kha amak khop mai tu kha chu builuma FMC committee tel turin kapa chu akala cho ei lo lo let le mai turani jing dar ko vela chuan mausa ri kan theta a kapa local na turani awang in kapa thomani kan ring maya ma se lo thleng thei tamai si lo tlaidar lia po alo la thlen lo awangin kan nu nen chuan builuma chuk ve mai kan rotta a kan hmalama chuan mau kho ri rum te kan hria a ma se tu ma mausat kan hmu si lo hreipui kapua kan nu in min zuya ka kuk waka mau kan khong ria mausat le mau kho khomri chu are ta dai maya ma se mausat tu om tu ma kan hmulo builum kan zuk thlenga kapa committee tu rakal chu khosikin alo mu renga na chok na poina chok thei lawani a hma in soisel na po anei si lawa makkan ti khop mai ram huai nen in zomna anei theyangem
mu thiang lo mu tu pidar chuan ni ta thian dun ziak tu VT lazir tluanga Peter putar tena an wang lai an thil ton le an chan chen an soi hi ngai thla kan duam ka ti thina wang hian ka zot na sa thin khop maya he thu po hi kan kom chaka upalom to tak pidar chuan thangin an tlei rol laia an thil ton min hrela ni nge nge thal lai an ye wangin khuwa ro hle a ti dan phung pa nga in dari ta thian dun po thing phur rual ti taka an thian dun chuan ramlama thing phur pa chung ko chak khai eng ilo phur turin an tlai chua dun le ta hnak hnaka hemi te panhi hi khoi ilo kal chuana reng renga po in zui deuh chot thin an ni baka thian in ngai na tak an ya wangin chu mitlaya an thing phur na tur konga po chuan an khotlang wal mel tha le chelo an ti zong deuh te soin an nui dun ar maya amai ro chu he mini hi kum khu atana an thian dun in then na ni tur ti lam reng ero an ngai tu bi khau lawang le lim taka chu tianga an kal zel lai chuan an thing phur na tur peng chuan lo thleng ta reng mai upade uzo kan ni wangin rowi chuan ma an hruaya kong thlang lama chuan an peng chuka mi lo ram to hi an zu po thla a lo lu lam chu zo dun zel in ngo chung lam pan chuan an in zui phei ta hnak hnaka a kong la chu lo rual rem lo phian le ngal nen a hmun an va thlen po chuan mun khata om dun lovin rowi jok chu dari omna atanga hlavak si lo thlang lama chuan a zu chuk thla ngo pikara chuan ngir tleng an kiu vung vunga vahrit le ram ar an in chhon kar boka akha tokin mulek nu pa an in chhai rikar karbak chu thom dang han hriat vak tur om lo zai deuh rat pa in dari chuan amamo ang tur chu ema chuan a thol lut zung zunga reirial lovin ani chuan anga ta thuai boka chutia zo hnu chuan thlang lama zu hoya thingkung hlia deuh chia kara a thian nu lo la kun tu tur chu a zu mu vuaya ala zo ve lo ni don hi tiril ru ang reng tak chunga zuk thlek dak pa in le ring leng long hian rovi uro ila la zo azu ti chule thok le khata aum na chak lam hnim pikar tang chuan patling othum win zet hian tunge min ko aron ti treng ta chuai mai le oron chuan na lama hnim na te la chu ati tu mu thei si lo hian aron in pal ri chuk ang buana tlai lam khodul ri to lama rampil rila chu tianga mu thei si lo mi pathin rim ovin han hriat thut mai chu mei che om nem zok tan zong tu po ni se a hmel mu ma ho atang po in ma ni sahim na tur lo zon ngal chuk chu thil ti om reng po ani lo nak line chu ori le thom chu dari lam ala ron pan chuk ta dewa a thian nu po ngai tu man to lo lek le thakur zoi in rem lo hian dari chuan hnim pikara lo chu ve ngal rok boka aron hnai tiala thom na sa tuala a thori la chu a ring tial bok nen a zon aron thlen chuan chu thil chu ading tareng maya tunge enge ani takla hriat bok si lo chu tiang taka ron thong tu chu lau chung le mai hup chunga kutkara tanga darin a han en nak chuan le mihring tu pon mu non le atana an du to lo topang ti tur khopa mulphur chhuya le rimchhia a ke te la chu vai pathian ngun nam ang zui a kwal a taksa mu thei chin zong ero saruak ngal ngat ni alang si muldum kir chuatin atuam chhuwa vek si hian abula chuan chemsei takalo lek vul wang po ani ma na a konga chin chunglam ero a en chho ngam to lo engea soi ti hriat thei si lo hian a tong ri bula a tong kar laka a thori hrup bok nen chulai hmuna adin renga wang chuan dari chuan achunga chuan eng thil nge thleng don ti ne lo ngai chang renga ame ero chu van nei thlak takin abulading tareng lo chuan a che hruta thanglam pan chuan a ri thlatar buan maya chuta chinero then he ang hlo ania are hian are tloka ahma thereng sham te la chu an sham zual pui hun an tran don chau tia an re duak mai chu thil oi om lo zok takani thom ri wa dang eng ma hriat zui tu rom talo atom na hnim kar tang chuan dari chu ala chuak mai ngam lova hriat lo kara zun lo che hu dup ti ero an hre chuak thuai chu thil ero a thian du om na lampana a koi thak vut nuwa are ta wang kha ani sia chung te tak chuan alom
dari ngai ti thalo le zual trap ringam si lo hlau bok si in a thian nu ngai tu ave tho bok si chu atomna atang chuan thom dim takin ava chuak phei tham thama ama a thian nu azu mu theina son tlung pawng atang chuan azu bi thale vak vaka mitlin to ka po a em ping lo let nga ti lo chu ama tak mu tur a om tak si lo wang chuan ril ruking bai tak chungin chak thei ang berin a em po phur ta lem lo chuan atlan ho tanal nala trap o le hlau o nen khuwa mi te ava hril chu then khat lo oi lo tok la bo lo a khono tin an buai ta chur chur mai le upa deuh ten an han rel hnu chuan nitlak fel ma nge ya vazon le tha an ti a rawilam tur chuan tlawm ngai then khat in hor khawmin an vakal le ta a amai ro chu chuta chin chu rawi chu he khowela hian hmuh thein a awm le tawh ngai lo ani